Hello hello chibai ule kan lo dam tlang em awle hei vawiina kan video a thlir ho tur chu Aizawl district a khaw pakhat Tinghmun khua ah dil zau deuh mai a awm a hei Ting dil an tih kha kan fang ho dawn a ni. Khi khi kan hmuh lai khi maw in khi guest house a ni a mikhual riah theihna aw tah khianin nula tlangval te pawh a lo thlawh duh tan khanin a riah pawh a riah theih a umm picnic te pawh a rem em em a ni khan ramngaw te pawh ila tha em em mai maw a dai nuam bawk sia chuanin. Hun remchang hun tha in neih hunah i lo thlawh ve ngei dawn nia. An khaw chhung hi an planning hi an hruaitute hi a fuh ka ti a. An khawtlang hruaitute an fuh an fing khawp mai ka ti a. Playground a ni a tun hma chuanin an tia hei hi dil zau deuh mai an siam a tikhian tunlaiah tui harsa tawh bawk se maw tui kha in tinah an sem chhuak char char a tikhianin. An sem chur chur mai a ni in tinah khian maw tui khi a remchang an hre khawp mai ka tia chu chu kan sawi ve leh duh a ni a tin khanin playground a ni kan tia a hmun dangah playground an nei tho a ni tih kha kan tar lang ve leh duh ni se hun remchang hun tha i neih chuan i lo thlawh ve ngei dawn a nia awle video thar nen inhmuh leh kan tum anga vawiin atan chuanin kan duh tawk leh phawt ang a. Hun hman nuam in vaiin hun hman nuam leh vek u le.